Hei tun tumah hianin reels a Q and A ka siam a, a zawhna leh chhanna huna hriattirna min rawn petu kha video in ka rawn chhang ang che ti khanin ka lo sawi tawh a, hei video in ka rawn chhang dawn che a, in ti changkang sia, in hausa leh lem chuang si lo a zahthlak ka rawn ti a, ah fake account atanga khatia mi rilru rawn tih nat leh rawn tih down tum kha a zahthlak zawk lo mi ti khan kan chhang hmasa ber cheng a, a dawt leh ah chuanin mipa in nih ngei kan ring bawk a. Fake account atang lo khanin pa tak mai khanin i real account atang khanin mi rawn zawt ngam lo em mi, mi rawn hrilh ngam lo em ni tih kha kan zawt leh duh che a, a then ka tia changkang lo ka tih kha kha chu aw. Chuan changkang i lo tehna kha hausak zawngah khanin i lo teh nasa in ka hria a, changkang kan tehna kawng kha lo inang lo nasa in ka hria a, kei chuanin mihring an changkan leh changkan loh hi mi hausa fa an nih leh mi pangai fa, mi rethei fa an nih ah hian ka lo teh ngai lo a. Chhungkaw pangngai ve tak atanga rawn chawr chhuak mi changkang tak tak hi hriat tur hi ka ngah thian te pawh hi ka ngah bawk a. Chuanin mi khawsa thei leh hausa tak tak fa changkang lem chuang si lo hi hriat tur tam tak hi ka nei ve bawk a ni. Khatah kha chuan kan thir dan kawng zawng a lo inang lo nasa mai a, a bakah changkang ang deuha mi lo ngaih ve vang hrim hrim pawh khanin ka lawm lutuk e aw. Khati zawng kha ka chhan thei che ni mai sela ka chhang thui vak lo mai ang che ka lawm e.